Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Sawi tur dang tam tak a awm. A bikin helai biala kan kuhva buaipui chungchang kan ngaithla tawh kha kan belh leh hlek ang a, kan sorkar huna kan tih dan tur chu kuhva hi a hringa kan hralh leh dawn a nih pawhin company lian kuhva hring leitute direct a kan dawr law law dan zawn a tha kan ti. A inkarah Maruari hoin tam tak min ei sak a ni. Keimahni zawn zawnin kan zawnga sorkar nen kan la inbuaipui lo alawm mawle. Tin, a hringa hralh hi chutianga tih kan tum rualin kan tum dan takah chuan a ro a hralh dan ngaihtuah a ni. A tih ro dan chi hnih a awm a, pakhat chu nisa phoro sun dry a ni. Fur tehna kan tan a tha lutuk lo maithei, aman erawh chu to zawk hret. Kan tih ve theih tur chu a chhuahna chhuan so a ni. An chhuang so a, tichuan a tui hnang kha a lei duh company an awm a, chu chu kan be lawk dawn a ni. A tui kha kan hral dawn. Tin, a kawr kha coco peat ang hian a hman theih a. Organic manure ah lei duh an awm reng chung company chu kan dawr bawk ang. Tichuan a vai khan sungah chang vek thei a ni. Kuhva ro chu India sorkarin tunah hian rate a siam a, kg ah cheng 251 aia hniam a hralh phal a ni lo. Kuhva ro kg ah 251 Chu aia hniam a hralh loh tur a nih avangin 200 pawhin an rawn khar chak em em ang tih kha a rinawm ta a. Chuvang chuan a tih rohna hmun hi hmun hrang hrangah kan din dawn a. Chutiang lam buaipui duh in awm chuan ram te lo zawng lawk rawh u. Tichuan training kan peng chunga kar khat a tawk training nan company hnenah A awl em em a ni. Hmun hrang hranga a tih rawkna kan din anga hand holding policy hnuaiah bul kan tan sak mai dawn chu a ni. Loan in mamawh chuan in la anga guarantor ah kan tang mai dawn a ni. Tichuan a hringa nam liam tawh loh hian a ro value added in a let engemaw zat a to in kan thawn chhuak thei tawh dawn a ni. Chawngte chu a tha em em dawn a, khatiang a tih te kha kan tum. Tin, natna a nei a, hrikin a ei ve thin a, a ven a awl em em a ni kuhva hi. A spray te awm a, mahse lei atang chuan a rahna te a sang si a, a zik eitu a nih avangin lei atanga kah chi a ni lo va. Agriculture drone a awm ta a ni. Heng drone hmang hian chung lam atangin zuk spray mai thei a ni. Chung a hri a awmna ah chuan cheng tam sen hi ngai lo reng reng a ni. Tul kan tih chuan insurance nen kan kalpui dawn a ni. Crop insurance thlai luman nen kan kalpui thei bawk a ni. Khang zawng zawng nena inbuatsaihin Hma kan la dawn a, tichuan a hralhna a harsatna kan nei nih chuan sawhthing te, hmun phiah te kan tih ang bawk khan sorkarin kuhva ret kan siam leh mai ang, sorkarin kan lei mai ang. A processing na leh khatiang zawng zawng tihna remchang helai district ah hian a awm a ni. Khu zawl nuama horticulture farm te khu. Engah mah an hmang tangkai lo, hectare 25 zau a ni. A awm mai mai ni. Kawng te khaw Industrial Centre atan kan it ngawih ngawih a ni. Chutah chuan kuhva kan process ang. Langkai leh Teireng atang atangin mau a lo kal ang, mau processing centre kan siam thei. Hmunphiah te pawh a finish product in kan thawn chhuak a kan process thei. Hmunphiah hna leh a kau zawng zawng kha ran chaw a herna khawl nen dahin a vaiin pawisa a chang thei vek bawk a ni. Chutiang centre tha te chu khawthlang lamah hian a awm dawn a, khu pani ah pani sagar an ti a mi kha? Enga? Aw pani sagar kan hmun atanga hlai te thleng khuan Bangladesh atangin West Bengal tuipui zuk pawh turin rel kawng a rawn chhawp sa vek tawh a ni. Khawt atanga Zamuang bawr vela rel kuang lak luh hi a har miah lo. Chuvangin he lampang hi in van nei dawn ram leilung a tha bawk si a. Chungte chu kan hma bakah kan chhawp a ni. Sawi teuh tur a awm a, chu chu heng lai bik atan kuhva hi nakinah chuan vawiina in rilru tiha tu hi nakinah chuan in tan malsawmna thlentu a la ni ang a. Ram kuhva chinna tur ram a la zau em em kan chin belh ang. Chin bilna a chin belh duh te tute tan han holding hmangin a bul tanna pawh kan pe mai ang. Tiang chuanin kan ram atanga item pakhata sum la lut hnem thei ber item kan nei chu kuhva hi a ni a, hetiangin kan hlamchhiah ngawt dawn lo keini chuan. Vawiinah hian engatinge harsatna kan tawh? India rama kuma smuggling, kuhva smuggling lian ber Abu Mazumdar chu kan Chief Minister thianpa a ni tlat a, a ngaihna a awm lo alawm. Abu Mazumdar-ana a kaiza vengtu bera a tih Amos-a chu Sairanga a awm a, kan Chief Minister fanu nena sumdawnna titlang an ni an ti a ni. Heng ho zawng zawng hi man lovin Mizoramah an awm a. Abu Mazumdar-a chu VIP zingah a awm a. Kan Chief Minister lak luh a nih ni pawh khan Governor inah khan a awm ve a. Mla leh min nupui zawng zawng zanriah an kil zan pawh khan choka lam in charge a ni a. Nupui a nei ni ah pawh an zuk lawmpui a. Delhi tlangah vip te chawhlui an kilna pawh kan Chief Minister in sirah a thut tir zel a. Mahse Assam Chief Minister in an chaw ei lai reng pawh khan he pa hi ka man hual a ti a nih ka rinawm. A hnu lawkah man mai ni. A gang ho rual nen an cheu darh vek a. Silai te puak a hliam te an tuar a nih kha. Tichuan a tlan bawm a Mizoram an lo thuk ru a, mahse zuk kal leh duk duk ve an lo rek chat mai ni. Tunah Berlin a rawn chhuak leh a, Mizoram buhfai a supply leh tawh a. Hmanzanah kan supply minister te nen Bangla an chaw ei lai thlalak a viral leh vak tawh a. Smuggler te nena thian tha sorkar kan nei a, kan kuhva in a tuar a nih hi. Amos-a pawh Sairanga a awm reng a, mi zawng zawng in an hria. Mizoram Police in misual an ngai lo, an man duh miah lo. Assam rama zawk lut dek dek ve an lo rek leh chat mai nen ni chuan. Police in thuneihna kan nei lo an ti, Assam Police chuan thuneihna an nei aniang an man mai. Khatiang a nia vang khan he kuhva ro smuggling hian smuggling ni ve lo a hring min ti buai a, chuta kan thlavang hauh tur pawhin an inthiam lo a, an tawng tha ngam tawh bawk si lo kan tuar a ni. Hmanzana India President a lo kal a, zanriah kan kil tlang a, thei ang ang chuan ka lo thlen ve ziak pawhin ka theh lut a ni. Mahse keini opposition thi chu kan pawimawh lo em mai, kan te em mai. Chutiang avang chuan tunah kan tuar riah amarawh chu hei hi kan tan nakin a malsawmna thlentu a la ni thei a ni tih hi kan policy ah a awm a, hei hi chu ti tak zetin kan rawn hma dawn a ni tih kha inhriat kan duh a ni.